thon thu khan ngai thale dona ma se tu lai te chumin lo hre thiam ula ama sa in fakna hun kan mang ma sa photang tuntruma kan thon thungai thlak tur chu thalkap thiam huaisen yorisama ti ani genjan yorisama chu indomi huaisen tak mai le mitangkai tak mai ni in thla voisang riat bial liam ta mi ania kumzaruk ai tamma liam ta ti na ni berang chu a huaisen wang le a thal man thiam ma wang chuan kiato ti in an ko pha lal in Imperial Palace veng tu te zinga chief guard tin hun pek ania chitu hun laia an emperor chu Narahito ni in ani chu zan lama amuhil thei thin lova achan po sakol tri bai omzet mai le hlom tak mai thom wang ania chu sakol chuan an santiri ral thuam fam kim ne na in thuam te po hlavin atlan che tir fo thin ani chu sakol tri biom tak mai chuan sawa angin thla aneya a taksa le tin de chu sakei ang ania alu chu zong te angin rul angin mei anei boka avun thap hrup mai te chu dragon vun ang mei ani boka chu sakol chu zana lo chuakin lal in chunga chuan arap thak tak a uru arwa chungin aham buan mai thina chunga thom chuan an emperor khongai thak tak mai chu atimu theilova aha dam thei heklo a chaw tiala a cher tel mai boka gar te zinga atuama chuan kutuma beingam anom lova thim thama an thalaka fu thei tur khopa thiam la anom heklo thalka thiam ve tak te chuan ka tumin voi tam chuan lo be ve to nge mai ma se tu man hlotling thei si lo ani Yoris Masa chu guard ho chief din hun pek ani ta a thalngula chuan uluk takin hrui chu a han thlung mara a thalfang a thalmu mora steel a phum te chu hriam takin a ta zum furmaya a thalboma chuan a khunga chumi zan chuan alaka bat nei mi pakhat a hruai chuan chumi zana chuan veng tua chumi nen chuan veng tua an tangta ni chumi zan ber kher chuan thlipui tlena samaya kol a phezor mai boka khopui ri pathian chuan a kaminari khuang zong te chu a vodup maya thli tela chuan thli pathian fuden chuan a ip zong te chu a bun ruak emoti mai tur hian a hlau hian a lo thokwal na samaya zanlai vel lo ni chuan kol phekara hian Yorimasa chuan sakol chu amu theita mar chaklama inchung zoomlaya devil style anti chunga a thuvung mai chu a han hmuwa devil style chu an inchung style dragon vun angmaya om phur hi ania ti chuan a thui roi hna chuan thu a pek vele a phuai ken te chu lo hal al theingal tura in ring turin a hrila chuta a hilt pin angun nam te chi chu a phel thola a thal nei that berngul kai dan chuan silk hrui chu mangin nget takin a suya mit khaplek lovina en ran maya chuta mit pakhata hmuwa a hnuah mit pahnih a hmule a chu sakol chu in then hlo chung chuan inchungah chuan akal tuanga di thlafar fem lama chuan awak phei zela emperor mikado mutna chung zone a thlen vele chuan a ding ta chat maya chu tak chu Yorimasa a hun tha chu anita a thalngul chu ban le lam kau pok khop chuan a han kwaya a tin ta wanga a thla vele chuan a ri deuh thlaka hlau tre thomin azuya chuta leya tlari dup ri chu a hrele ta ngala
lung thil zinga chuan tal thawm an the bawka a thal chuan a chhun fuh ti a hriat ngal mai a chu vele yarimasa thui hruai pa chuan a meicher chhit eng hluah pa chuan a chem zum nen in beina chu a vazom ve ngal vata yarimasa chuan sakawlh ngawng chu domin rang taka a hrok chu zain a dah thata a chu sakawlh chu a that ta ani atukah chuan a vun chu an ampere a hmuh tir ta a an vai mai chuan yarimasa chu a huai sen na le a thalkah thiam awang chuan an lawmpui theva tlangval tam tak in domi fapa te le mizaom fate chuan a hnen a thalkah zir tura a zir lai no pangte ni chu an dilin an nge na mikaro chuan mizaom din hun sang tak cheltu hnena chuan yarimasa chungu hnam shishino o peturin atia shishino o ti chu ram sangal lelpa ti na ania chu mai ni lovin nula hmel thatak ayami chu nupuyatan apek tir boka mikado hi an ram ampere ania an ko na ania ti chuan mi huai sen le nula hmel tha te chu anin nei ta a tun thleng hian yarimasa hming than na chu umetake matsu plampar maule painte angmei rim tui le englai po hring reng ang chu ani e an ti thin ani top le ta der mei le kha jong khani e